kan khovela hian hun moi tak tak atam hle a masela mun than khat ero kan tlo po chak ber tur anilo mai thei tun tuma hian khovela mun hlau om ber ni yan soite ren hodor ani Danakil Desert Ethiopia he thaler hi Ethiopia mar chak lama ani a helai hun sikle sa dan hi arun thlak tila kan sei sual om lowe masela he huna hian mi chengte anom tho ani gateway to hell te po anlo ti thina he Ethiopian thalera depression hun tlaniama hian ramsa le thlai tlem te chi andam chuk theya pul al tak tak atam hle a chunga chuan carbon dioxide atam hle boka carbon dioxide te hi borok pangai ain ari awangin pul chunga hian apil ta thina chuan saval le nungcha te an vakala tui an va in khan an kul chou ta thin ani masela he mun la om tak le mak tak mai hian khwalzin huai tak tak te a hi phian thunga nima sela he danakil thalera kaltur hian guide experience tak nen lo chuan kalpo phal ani lo thung Mount Washington USA he tlang hi khovera tlang lo om ber pol ani a fit sang rukvel chawa sang ani he mun hian khovela thina ber chak ber record ania he thli chak zong hi Dakar khata miles jang hi som thum pakhata chak ania mi za som thum pasari vel he huna hian kumsang khazria somli pakua tang khan nuna chan to ania chut ani atam zok hi heng thlina wang hi ani ber hetlang chi phi leishula thikal na ber record Dakar khata kilometer jathum somhle le pasaria chak record nei tu ani a heng khina chau hi helai hun te hlap om tu ani lova a mun hi temperature -40 degrees Celsius la ya hiam te po ani thina vur asu reng bok ani hetlang chip fit sang rukvel chawa sanga hian Mount Everest an lon tuma taksa inan sheomna ator ang hi chu an tuar ve vek anti hial ani video kan hu hi chu anak ber tum ni lovin khina tak chu ani a en chin na an nei la ya mi ani Death Valley USA helai thaler hi khovela hunlum ber record CM2 ani a alum ber tum hian degree somnga le poruk point pasari lai ani nipuila ya borok temperature 22 Celsius degree somnga pasari lai te akai chho thina eng anga ni sa tur theipo ni ma sela helai mun sa le lumlu tuk hian reilo te ya ati chaw ngal thei nge yang tuitel lowin helai huna hian Dakar sompali chau anun theiniya chut ani a chupa ka ram salo om tak tak helai huna hian an om boka a him ti riat masak phota ke pen hi helai huna kal te tan hian a risel ome a chan chu redol snake kan ti te khomoi kai kuang le ching chip la om tak tak helai huna hian an phum fur ani lai huna hian mishing te po an lo thi to thina nikin zela po an thi zel po arin om film khur lo le hrichiang lo taka tlo tu te chunga he mun hian za angai ngai vak alo ani Sinaburi volcano Indonesia he hi active volcano ni in Sumatra thirkara ani a intiklai mai po hian heng tlang te hi akang de urang thin ani mi sang chuang chu in le lo nei loin asiam to a abul nai vela khuwa te hi voi tam tak lava le mei vapin kumsang ni le som te sangni som pathum som pali le som panga te khana lo khu vek to ani akan hun ber tum hi February ni som pasari sangni le som le parukha ani a tu chuan volcanic gas lo om tak tak ba ka alung sa pui pui te le mei vap meter som ni pali la ya sanga te avor chongu ango ani akan le hun tur hi hriat lok mei thei ani lova Indonesia rama hian tlangkang mei thei za som thum vel zet a oma aram reilung hi ring of fire anti chunga awma wangin heng tlangkang te hi atam hle a tuipui atanga tectonic plate local te hian heng tlang kang te hi asiam ulsam ani active volcano kan ti ang rongat po hi pathum lai hlom tak tak heng huna hian a om ani Madidi National Park Bolivia he national park hi Amazon lui marlam Bolivia rama ani a he mun hi hum hal that ani awang le aram leilungina zer ema wangin nungcha le thlai chi sang sang atam hle a en mei chuan he mun hi mun moi tak ni point alang ma sela en ai hian a hlo om zek ani khovela thlai tur nei hlo om ber omna ani a he muna nim te hi to pal hlak po a thakna sa tak thlen theile lu thlenga ti hai theite an ni fur ani pemtereu te po nei ila
he hmuna parasite an tam em awang hian pan hlo om taka achang mai thina rule keite le savom te chu soingai lowa tamsa an ni baka heng sangal te hi a hlo om ber an ni emo ti tur an ni he hmun in tlo in vena fam kim ne na in kal ani ngot lo chuan dama kir le chu thil har satak ani nge yang Elephant Kingdom Chambari Thailand Elephant Kingdom Thailand a hian crocodile farm ti oma ta chuan tourist ten ole an ena chote an pek theina tur hmun siam ani a nima sela heng adan na te hi asang tok lo em a baka an long te hi du angin achak tok lo boka long tren khat pe chu thinga siam te an ni hlom ti chuan en tu te chu makoi ang hi pek ni in a hmora satlang da ani a ti chuan ole te chuan sa chu aron ei ta thin ani tren khat chuan chung ole te chu chainan an se phak lo tok vela sa chu da in an chai thina engtinemo chesual palin tuya te tapalta sela amo an long te chu chepalta selang chuan heng ole te hi an hlim viau ome Bikini Atoll the Marshall Island he thliar kar hi atira chuan inti hlimna hmun ani thina hmun nuam le moi takpo ani a hoi thoven na ta na hmun thengthen nuam takpo ani thin ma sela he hmun hi nuclear power test na na man ani ta a chu chuan he Bikini Atoll hmun po hi radiation sa tak noya tirin he hmuna chen te nge po hi an in le lo ra san tura tir chu vek ani a tun thleng hian he hmun hi thil nung hrim chen na na hmun hlo tak ani ta reng ani helai hmun radiation level hi asan em awangin cancer thleng hal thei khop nia soi ani he hmun hi voi somruk le panga vel zet chu experiment en chin na neina na man ani to a han chen na chi emo han len kho thon na tur chi ni chuan alang lem lo ani Lake Natron Tanzania Africa kho chaklam ma Tanzania rama hian hmun dang dai tak atam hle a chungzinga pakhat chu he Lake Natron ti hi ani he natron ti hi minerals ming ni in chi le minerals in pol atanga lo in siam ani a tuya tlem deuh hian heng natron te hi an lo lang ta thin ani heng natron te hi tlang ka atanga lo in siam compound ani a atlang puin sodium bicarbonate emo sodium carbonate te an ni ber he hmun hian ramsa te chu alo ti khon ta thin ani eng tiang chi in nge an thi ti hi hriat ni hlam lo ma sela scientist te chuan heng ramsa te hian tui adang lam awangin a chim chin hi an haya ti chuan tuya chuan an lut ta thri ni in an soya ti chuan sodium bicarbonate chuan heng ramsa te hi milim ang mai hian alo ti khon ta thin ani somna Snake Island rule hlaumi tan phei chuan he Brazil rama rule thiar kar an ti hi kan hmun kal du lo na ber tur pol ani ome South Polo atanga mel som ni vela hla he thiar kar hi khovela rule hla ber tual chaina hmun ani a Brazil sarkar chuan hetlai hmun hi tu ma kal thei lo turin hetlai hmuna kal hi a khap ani nima sela alulul fal then khat chuan an vatlo thova en mei chuan thliar kar dang nen dang lamna a shan lova nima sela hetlai hmun hi golden lens head viper ti te tual chaina hmun ani a hetiang ang rule record po hi sing level zet hetlai hmuna hian nia chhut ani kumsang khazakwa pakwa khan lighthouse vasak zuai ani a an sak zo vela hian arangin an tan san le ngal wat ani Brazil Navy te point he thliar kara kalkhiar hi chu kallo dan ngot an zong thin an ti hian ani heng rule te hi hetlai hmuna hian engtia lo nge ti hriat ani rova nima sela tuipuin tuyatangin alen chaunia rin ani heng rule te hi an hlo chan ber po hetlai hmuna hian eitur awan em wang ani a sava vel ba hetlai hmuna hian ramsa le nungcha cheng anom vak lova an mu thei apiang kha an lo chuk ta mai thin nia soi ani an soi dan chuan lighthouse vasatu te po kha a hnu dewa an vakal le khan an ruang mu tur alet fer fur ni in an soi helai mun hi vakal mei chu thil o sam tak ani a nima sela nungdama lo let le ero thil o sam ber ni in alang lo ato ber na tan chuan Bermuda Triangle khovela hun mak ber le chanchin nga ber po chu he Bermuda Triangle hi ani ome Puerto Rico ram Florida le Bermuda inkara ani a kumtam tak chung chu he hmuna hian bona mak tak alo thling to thina china te thlengin
a chan po hi adik tak la hriat chuat hlei thei ani lo ani tam tak chuan hrilh fein a chan ni om tak tak te soi ve thin ma sela ati chian na fung fe ala om hlei thei lo wa helai hmuna hian long te thlawna te le mihring te pawh bona voi tam tak record a om to ani ole kha tun chuma khovela hun la om ber ni an soi karen hau thei te an ni a khoi mun mei po kha han kala han tlo po chak om tak tur an wang le ome heng aya mun la om le heng ma aya mun tri bai om te po hriat kan nei mi theya chung te chu kan hriat thei chuan alom omang thir le chung alom thu so ye